Hei vawiinah Martyrs Day vawi 37 na hmang ve tur leh inzingah khualzahawma tang tura sawmna duhawm tak mai ka dawng a, ka lawm em em a. Vawiin Martyrs Day hmang tura lo kal zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk cheu a, tin kan chhun tak te, kan hnam martyr te, an chhungte zahna chibai ka buk bawk cheu a ni. Hei vawiinah hian kan tawng tawng dan chiah inang lo a, amaherawh chu Mizo tawng hi inhrethiam vekin ka ring a, tin Hmar tawng hi keini pawh kan inngaih aiin kan lo hrethiam a, zan hnih khat han cham belh leh phei ila chuan kan sawi ve teuh thei dawnin ka hria a, chutih rualin chung tawng pahnih hre lo te an lo awm palh takin tiin kan Chief Guest tur te pawh kha kan rilruah te kan lo dah tel a, chuvangin English a thiam ang anga han tih ngai te awm dawn a, inmihriat thiamna leh indawh theihna kan dil a. Vawiinah hian kan Chief Guest la thleng chiah lo mah sela ani pawh chibai kan buk a. Tin, Organising Committee te infak awm hle mai a, hetiang ang buatsaih tura in tha leh zung ngaihtuahna insiam nasat tur zia hi ka hria a, inchungah lawmthu kan sawi hmasa a. Tin, Pu Lalthawmlian Hmar hi Ani nen hian hman atanga lo inhre tawh ka nia, pa fel tak, pa tha tak mai, hnam ram hmangaih em em mai leh Pathian duhmi tak a ni tih te pawh ka hria a. Tin, vawiinah hian he hun kan hman theih nana a inphalna, a inpekna leh a inchensona te hi kan hmu a, Pathianin a let tam takin malsawm se tih hi kan tawngtai puina a ni. Tichuan. I will start um, some of my speech in English. So, as we all know, we gather today on this Martyrs' Day not for celebration alone, but for remembrance. We stand together to honor those who gave what could never be returned, their lives, which is much more greater than um, something larger than themselves. A martyr is not defined by how they, they die, but how they live. So they chose courage over silence, principle over, um, how do I say this? Principle over comfort. They step out of their comfort zone and also they chose duty over safety. Today we may not agree to every cause of the battle to recognize the weight of the choice that they had made, but to lay down your life is the final statement of what you believe. So um, there is a value that says uh, there are values that matter that more than my own life, my own freedom, my own career, my own future. And that's why today our martyrs died fighting for what they believe. Courage for us, dignity, justice, faith, community, and family. So Martyrs Day is kind of painful uh, to even observe because it forces us to confront our loss once again. And there are empty chairs at dinner tables in someone's home. There are children who grew up without hearing their parents' voices. And there are stories that are unfinished, that are left untold. But we cannot, even though we cannot do undo the pain, but we can refuse to let it be meaningless. Vawiina kan pasaltha te inpekna hi a thlawna luang ral lo tur chuan keimahnin tih theih kan nei ve a, tin anmahniah hian bat kan nei a ni. So what do we owe them? Enge kan bat a chu tih hi point thum velin ka sawi anga and after that I will continue my speech in a Mizo dialect. First, we owe them memory. Name spoken aloud, stories told truthfully, and never to let their name or their sacrifices flatten into some slogans. We owe them our memory to remember them as our near and dear ones, our family and loved ones, and as people, not just as symbols. And number two, we owe them honesty. We can acknowledge the complexity, the mistakes, the human cost, while still giving there our deepest respect. And when we are true to ourselves, truth is the cleanest form of respect. And on third, uh, thirdly, we owe them continuity. And I would like to stress this one uh, in a Mizo Mizo tawng. But before that, the freedoms and protections we enjoy today is not inherited automatically. They are paid for, they were paid for. They were paid by our martyrs. So our responsibility is to live in a way that makes that payment meaningful by protecting our community's dignity, by speaking when silence is easier, and by building rather than tearing down. Vawiinah hian ka sawi ang khan ba tam tak kan nei a, kan rul seng dawn lo va, an nunna hlu tak hlantute hi vawiinah hian kan nunna vekin rul dawn mah ila a seng chuang lo va ni. A chhan chuan ni chuan zalenna te min sual chhuah sak a, vawiin kan dinhmun free taka kan awm ve theihna te hi min sual chhuah sak a ni. Chuan hei vawiinah hian kan kianga mite a bik takin stage a mite min han en ula, tawng khat hmang kan ni lova a tira ka sawi ang khan kan inthuamna te, kan vote thlakna hmun te, kan vote tur candidate te pawh an in ang lo, kan in ang lo a ni. Amaherawhchu kan chenna hmun te, kan tlang dung te, kan boruak hip te leh kan thenawm te in ang lo mahsela Mizo te nena History bul pakhat intrawm kan ni tih hi vawiinah hian kan theihnghilh loh a thain ka hria a. Sinlung in ti a, keiniin chhinlung kan ti a, sinlung chhinlung chhuak te vek kan ni. Thusawi tam tak a awm tawh a, YouTube ah te, article ah te keipawn ka chhiar thin a. A thenin Mizo kan ni lo an ti a, a thenin Mizo kan ni an ti a, a thenin Mizo ni a tawk e an ti a, a thenin Hmar nia kan tawng te kan inthuamna te humhim a, humhalh a tul e an ti a, a vai hian a dik vek. Vawiinah hian kan sawi thiam avang te, kan zir zau avang te, kan ziah tam avang te a kan history, kan ṭobul hi danglam thei a ni lo va. Inhre tho in ka ring a, Hmar mipuite hian, Hmar khawlian mipuite hian inhre tho in ka ring a, vawiinah hian sawi chhuah duh ka nei a. Hei, helaiah hian yma in awm tih ka hria a, ka lawm hle mai. Yma hi a hmasa berah chuan YLA tih a ni a, kan sap mingo te khan min hruai a, President nihna an la a. Tichuan, chumi hnuah chuanin yma Young Mizo Association a lo ni ta a. Hmar Association chu a ni chiah lo, mahse yma-a kan President hmasa ber chu inhria anga Hmar pa a ni a, Reverend Chhuahkhama a ni. Tichuan, a ni hruaina hnuaiah khan Yma kha nasa takin a lo chhang duang a, a lo chang tlung a, vawiin thleng hian kan chhawr em em mai a ni. Tin, Mizo pa lara kan sawi te, thiama kan sawi te, Pu E Thanglura te pawh a ni a, anni pawh Hmar pa an ni. Chu mai a ni lo a, Mizo Union kan ti a, political lam te pawh han sawi tel ta ila, kan political party hmasa ber hruaitu te pawh kha Pu Pachuaua Hmar a ni a, Hmar pa tho an ni. Vawiinah hian sawi dawn ila sawi tur hi ka a tam khawp mai a, ka hre teuh a, mahse sawi vekna hun a ni lo va. Mahse hei hian a lantir nia ka hriat chu tuna kan dinhmun te kan chenna ram te inang lo mahsela thawnthu pakhat intawm, thlahtu pakhat intawm, thlahtu bul inang, chhuahna inang kan ni a, kan tlakna leilung a zirin vawiinah hian kan tawng te, kan nun dan te, kan ei leh induh zawng te a lo danglam ta chauh a ni. Hei pawi tih deuh mai ka nei a, a bik takin kan zirlai te leh zirtirtute in awm chuan in ngaihtuahna min chenpui ula ka duh a. Tin, a hruaitu organisation hrang hrang in awm ang a, association hrang hrang in awm ang. A hruaitute pawh hian ngaihtuah ngai ka tih deuh mai chu vawiinah hian Zohnahthlak unaute hi kan tawng kan inhriat pawh loh chuan tuipui ral tawngin sap tawngin kan inbiak a ngai a ni. Sap te nena kan chenna in hlat zia hi, tuipuiin a min daidanna nasat zia hi han chhut ta ula, engvanga an tawnga keini unau ho hi inbia nge kan nih tih hi ngaihtuah tham fe tlingin ka hria. ABC kan zir a, inzir vek anga mahni hnam tawng pawh kan zir hmain ABC kan zir a ni. Chutiang chuanin sap ho hian an rilru hi a hnam bil ang te hianin leh a ram bil ang hian sawr sawr bing ve ta se, lo phal zau lutuk lo ta se. I zirtir ve lo ang u, i hrilh ve lo ang u, kan tawng an hre vek ang a, ro kan rel sak thei lo ang, emaw kan rel thei lo ang te pawh lo ti ve ta se la, rilru te deuh kha han put tir ve chhin ta ula, vawiinah hian sap tawng hi kan thiam dawn miah lo a ni. Mahse, anni chuan tawng hi engkim bulpui a ni tih hi an hria a. an sumdawnna a lo zau theih nan te, vawiinah hian kan thalai te tute nge in ngaihsan ti ta ila, vai ti mai ila min hrethiam ula, vai tih khanin Mizo tawng chuanin a chiang em em mai a, vai te tan vai hming ai chuanin Sam hming kan sawi ang. Taylor Swift te kan tiang a, kan ngaihthlak thin kan playlist te pawh hi sap tawng sap hla hi a ni deuh tlangpui a ni. Chutiang chu nia, hnam dang tawng zawk hian helaia chhulkhat kual kan tih te ni chinah khanin zaithiam deuh mai ka lo thlen ve hma khanin a zai ka lo ngaithla a, Lai leh Paite, Maratha do, Kuki, unau kan ni tih hla a sa tha khawp mai a. Kan unau nihna te hi thu leh hlain kan puang thin a, mahse a takah hian kan lantir thiam lo hle in ka hria a. Vawiinah hian tawng khat kan hman te, tin tawng kan inhriat thiam tawn te hian heuna pakhat mah a awm lo, hnam ralna tur pawh a awm chuang lo, inchim ralna pawh a ni chuang lo, in unauna hi a nghet zawk tur a ni. Chuvangin vawiinah hian Mizo tawng te in lo thiam hi a lawmawm ka ti a, kan Mizo inti te ei helama Mizoram atanga awm te pawhin in mar tawng, in angmahni tawng te pawh hi lo thiam ve sela, in zir tawn ila, chutiang chuan in unauna kan tih te hi stage ah te leh platform hrang hrang atanga sawi reng lo hian a takin kan kalpui ang kan lantir thei dawn a ni. Vawiinah hian chu chu enge a pawimawhna? A pawimawhna han inzawt ta ula. Pawimawhna deuh mai chu helaiah hian mi ramah te ti ta ila Hmarkhawlien in ram chu ni teh meuh mai a, mahse in chheh velah nangmahni lo tribal ni ve lo chim ral theitu tur cheu an tam lutuk a ni. Vawiinah hianin Manipur dinhmun en ula, hei kan thiante zaithiam te pawh an lo awm a, Myanmar dinhmun en ula, Kan Mizopuite kan unaute an chep em em a ni. Markhuliana hian tunah hianin zalen takin in awm a, duh duh dana nung theiin in awm a, duh sakhua be theiin in awm a, in sakhuana te lantir theiin in awm a. Amaherawhchu hun lo kal leh tur hi tuman in hre lawk lo. Kum sawm hnuah hian tribal ho min ngai thei lo te, Hmar ngai thei lo te, Mizo ngai thei lo te lo ruling ta se, lo awm ta se, nek chepin, chim ralin awm thei dinhmunah vawiinah hian in awm a, kan awm a ni. Chu chu tunah hian kan unau tena an tawh mek a ni a. Chutah chuan an lo tlankhawmna, kan tlankhawmna leh kan Jerusalem kan kulhpui chu Mizoram a ni lo thei lo a ni. Chutiang a nih vang chuan vawiinah hian Mizo ka ni lo tih tih mai te maw keimahni identity a chian tum leh lutuk avanga nakina kan la in thlamuanna tur te leh kan unau te tia kan la chhiar leh tur te kan ralmuan loh vang pawh ni chuang lovin hun lo kal zel a ram leh hnam a lo than hunah te Greater Mizoram sorkarin kan buaipui a Mizo diaspora kan buaipui a chutiang zelin hma kan la la a chung Thlah khat, chhul khat kual unaute la awmkhawm thei dinhmun a ding kan ni a, harsatna kan tawh chauh a inti unau hi a lawmawm lutuk bik lo. Entir nan kan sawi anga helai hian Markhulianah hian min ngaidam ula hnam dang pasal nupui nei te in awm ve thovin ka ring a, tiin chu mai ni lo association a tel duh si lo. Mahse mipuiina anmahni dinhmunina a zir loh dinhmun tleu hunah rahbi tleu huna association rawn pur leh si, organization, union rawn pur leh si te pawh awm thei an ni. Chutiang dinhmunah chuan harsatna ah chaw min hretute ai chuan that lai te, hlim lai te, zalen lai te a min ti unau a, min ti chhungkhattute nena inlaichinna siam hi a nghet duh zawk a ni. Tin, keini tan pawh lo pawm a awlsam em em a ni. Chuvangin vawiinah hian kan hmalam hun kan hre lo va, Mizoram te pawh nakinah min la chim ral turin hei Bangladesh lam atang te pawn min la nawk ve thei, min la nek sawr ve thei. Chutih hunah chuan keini tho hi kan inthlamuanna tur kan ni a, kan unau te tia kan pan tur, kan ban tur, in rawn pan tur te kan neih chhun te inneih chhun te kan ni. Chuvain vawiinah hian hrang thei kan ni lo tih hi kan hriat a tha in ka hria a. He Martyr Day ah hian a hmar Martyr chibil zawngin tuman thu an sawi lo te kha a mawi ka ti. Nichina Guest of Honour thusawi te pawh kha ka awm hmun atangin ka lo ngaithla a, inlungrualna te, tanrualna te a sawi kha in in mindset dik zia hi ka hmuin ka hria a, ka lawm hle mai. Vawiinah hian kan Zohnahthlak hnam hrang hrang te zir chianna te pawh hi lo chhiar chiang a lo bel chiang ve turin ka duh cheu a. Hnam hrang hrang 47 vel awm angin an chhut a, chutah chuan Lusei kan tih te a nia, tin kei pawh Tlau ka ni a, Ralte te hrang hrang an awm a, Hualngo kan tih, Chhakchhuak kan tih te, tin Thado Kuki, Zo kan tih te, a dang pawh tam lutuk chung te chu a ni a. Tichuan chumi chumi hnuai leh ah chuan hnam peng a pui deuh hlek a kha 11 vel hi an then hrang leh a, a zir mi ten chumi hnuai ah chuan kan awm leh ta a, Lusei te Hmar te kan awm leh ta a ni. Chu chuanin nasa takin keini ho hi kan hran loh zia min hriat tir niin ka hria a, vawiinah hian kan rilruah lo thar se ka ti. Chu chu vawiina min sawm chhan te pawh hi niin ka hria a, a sawmtute nen kan sawi ho lo nain intibil taka awm thei leh mahni bila survive thei kan awm lo a ni tih hi kan hriat a thain ka hria. Tichuan a tawp lam han hnaih dawn ta ila, vawiinah hian Thangthar te, hei naupang kan thahnem khawp mai a, ka lawm hle mai, kan pung dawn tihna a ni a, naupang an lo awm a, an lo tual chai nak nak tawh hi chuanin hnam thang zel kan ni tihna a niin ka hria a, chutiang te chu kan hmu teuh cheu a, kan lawm tak zet zet a, vawiina martyr te nangmahni tana thisen hlan tute tan hian tih let theih in nei a, chu chu. In nun, in rawn nun chhoh zelna ah hian mahni ram leh hnam hmangaihna te in rawn nei ang a, mahni tawng humhalhna te, tin, in unauna, Zohnahthlak unau te zir chiana in unauna rawn promote te in kutah awm dawn a. Kan hmalam huna kal tawh kha chu kan duh thlan theihna a ni lova, kan pian ve hma thil te pawh a ni a. Tun kan pian hnu kan rawn sei len a, he hun kan hmanah erawh hi chuan ram leh hnam tana kan contribution Pek ve theih te, kan thawh ve theih te, kan tih ve theih te hi kan kutah a tla tawh a, keimahni thu a ni tawh dawn a ni. Chuvangin thalai ten, Markhawlian thalai ten helaia in hnam, in ram humhalh hi in kutah a tla a, Mizote nena in unauna siam te in kutah a tla a, mawhphurhna sang tak in nei a ni tih hi hria ula, in martar tena thisen an luan a, an luan tir te hi a thlawnin lo luan tir lo turin vawiinah hian Ka sawm nawn leh duh cheu a, ka ngen duh bawk cheu a ni. Hun that tak min pek avangin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a. He programme inbuatsaih nan hian keini ho min sawm thlak nan ringawt pawh hian cheng tam tak inseng dawn tih hi a lang reng mai a. Chuvangin vawiin hian kan in unauna te a lo hnaih a, tin he Martyr Day te pawh hi kan hlut a, result tha kan nunah a lo lan chhuah tir theihna tura min sawmtute hnenah hian Thil pek hlan ka duh a, khawngaih takin Organization Chairman em ni min dawn sak ang? Lo kal sela, an hmingin ka ko thei mai lo min hrethiam dawn nia. Aw, tanpuina te pawh aniang a, thil pek te pawh aniang a, cheng sing nga hi kan hlan ve ange. Awle, ka lawm e. Miss Beryl Vaneihsangi Tlau, kan mla zawm tak kha khawngaih takin stage ah khan min lo la dinpui lawk theih chuan. Aw, Hmarkhawlian mipuite tana i tawngkam mawi tak te, Mizo hnam zia te leh Mizo in unauna te i rawn sawi kha kan lawm tak zet a, lawmthu sawina ang pahin memento pek ve kan duh che a ni.